Chibai ule, tun tum chu kumin October thla tawp lama ka fiah a, thlama ka video siam ka rawn dah dawn a, thenkhat tan chuan a ho viau ang a, thenkhat erawh chuan lunglen thlak in ti vein Mizo thil hriat nan te pawh in hmang vein ka ring a, video hi a sei dawn lo a, min lo en tluan sak turin ka sawm hmasa che u ni e. In hi October ni 30 2025 a ni a, keimahin Zopheiah ka fiah a, hei. Tunah hian thlam leh ka ah thlam luh ka ah ka ding mek a ni hei leilet ka en kual a hei imm a mawi khawp mai tichuan thlam chhungah ka lut leh dawn a hei thlam chhung hi kan vlog mai mai ange dah that atan nakin a thlir leh tan te pawh lunglen thlak ve maw ka pa ho a sak kha ania tichuan. Thlam chhunga thil lo lang hmasa ho hi umm hei hi kan sawi hmasa ang he chair chanchin hi umm ka pa siam tho a nia hei siam uluk lo a tihian lai hianin thu chungin eh a chak loh deuh hnuah pawh khan tihian ram a riah laiin. Saw lampang saw ti hian a lang a umm leilet hi thlir thin a ni thlir vang vang mai thin a nia hei hei hi hei helai hi thutthleng sei hniam te a awm a hei hi thutthlan daih nan a remchang em em a ni hei tukverh hi lo inkhar leh thin a hei pangpar a mawi khawp mai. Tichuan eh kan sawi leh lawk he thutthleng hi ka nu nau pi Thanghluni dam loh thin laiin ih a feh haw kha umm a thaw hah a an zawn haw a he thutthleng ah hian he thutthleng hi an keng a lungput ngaw lama an va zawn khan he thutthleng ah hian an rawn zawn haw nghe nghe a an lehka an lehka kha a chim a an tlak pui nghe nghe mahse amah kha him deuhin an hum thei a ni a zawn tute khan maw hei hi khum thlam khum hi ka pa riahna thin a nia a chak loh hnu pawh khan ih zophei a ngainat em avang hian a va riak thin a ih pawnthuah te kha dah am thin a. A boral hnu daihah khan ka nauten an va la chhuak a ni. Hengte chu huan sam khawl etin he lukhum hi a khum ngun em em thin bawk. Tichuan hei hi hei hi hei hi ka pa kawr hak ngun em em jacket hak ngun em em kha ania a hun hnuhnung lampang hna la thawh theih deuh lai sia tiang te pawh khan a ha ngun em em a ka lung a ti leng khawp mai. Chuan he thutthleng sei hi ka pa kum 16 a nih laia siam a nia upa tawh teh mai a nia aw vawn ban nei a nia mahse kan naupang lai nau mipa panga harh deuh deuh ka nei a khang ho khanin an sat chhia tihian vawn ban eh a chhiat tawh em avang khan a tan ta law law a nih hi chuan umm kan sawi leh lawk hei hi belthleng he belthleng te hi tak te a nia ka nu leh pa in dan tirh lam atanga an neih tun hma chuan kan nawt tle thei lutuk a inah kan kawl thin a mahse rama awm hnu hi chuan a ung a hei nichinah khan kan nawt ve zuai zuai zawk a vut chauh a nawh chuan duhthu a sam thei lo a maw. Chuan hei hi thleng pawp satliah mai mai eh chik pawp mai mai ang a ni na a ih ka lung ti leng ve deuh tu ka nu leh pa in dan tirah leh kan naupang chhung zawng te pawha kan suan kang kan chawhmeh kan la bel a nia thir bel an piang a keini chuan suan kang kan lo tia chuan hei pawh hi ka nu leh pa in dan tir atanga an buh tlei hman an buh tlei a ni a. Aw tute pek nge tih kha ka nun ka hre chiang tawh lo ka lo zawt si lo a petu pawh a sawi thin ih kan hmang reng thin kan naupang chhung zawng pawn chuan umm heng te ka pa chher hlawm te an nia thil hi chher thiam a maw hei hi chem kual a nih hi vai chem hnim vai nan hnim zam nan a tha bik a hei hi chem kawm pangngai ber hei hi tuthlawh tuthlawh pangngai ber ni lo kha a ni a mahse heng hi an hmang nasa tawh chuan eng nge ka sawi leh ang aw aw e hei hi. Umm hei hi kan sawi leh lawk ang a nakinah thangthar thil la hre lo zawk te pawn an la hriat zel turin hei hi chhem thei a ni a mei chhemna hei a kua a kaw tlang a hei hi kan hmuhin boruak kan he chhem chhuak a tichuan mei kan chhem alh thin chuan hei hi chei cheh pangngai ber mai a thil eh thuk ami thil kan cheh na kha a ni a chuan hei hi eh hemi kan hmuh lai hi suan kual thuk a bel chhuan lai suanna tana hman thin a ni a chuan hei hi kan en leh ang chei cheh chei cheh leh suan kual a ni kawp a ni hei kan hmuh ang hian umm hei. Hei hi helam hi chei cheh lampang a ni a thil chehna hei hi bel suanna suan kual chu a ni chuan hei helai thutthleng bench tawi te te ang te pawh hi ih ka pa siam tho a nia uluk lo taka siam hei helai ami nen hian a inkawp in duh chuan imm rem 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 kawp in chaw ei dawhkanah thlamah pawh hian a hman thei a ni chuan heng ho hi thing thutthleng hei thing thing thutthleng hi pariat lai a awm a thing zai bung eng emaw mai mai hian a siam leh mai thin a thing zai aw thing thutthleng na nana chu hei thlamah chuan kan into delh khawp mai tin hei rap chung te hi aw rap chung thing hak a awm a hmun phiah a awm a hei em chhia te a awm a rap chung thing hakna tichuan hei thuk maw thuk hi a hma chuan lungthu pathum lungthu thuk lungthuk pangngai kan hmang thin a hei eh tun hnuah chuanin kan nauten welding machine hmangin ti hianin umm thuk awlsam zawk rod bung hmangin an han siam ta a ni hi hei bel vel te chu ram bel vel a ung a ung a ni ung. Chuanin eng nge ka tih lan leh ang aw umm eh hei vaimim tlem a la awm a hawn bang sazuiin lo ei nasa khawp mai chhuatah hian nawi nasa lutuk a maw ka phiat nasa lutuk tam ber chu an hawn tawh a an vaimim kawm hi tawi lutuk a te lutuk a helai hi. Ka pa lungphun ni te an lo chhinchhiah a nih hi ka nau ten umm eng nge ka tih lan leh tak ang aww aw tih lan tur vak pawh chu ka hre le hei hi hei hetiang ang chhuar inkhai hi ka pa hian siam chiang lutuk a a awlsam thil han dah nan hianin a remchang a maw hei tin khi khilai mi khi tlam tlam em a nia tlam em lian lutuk lo buh lak em ai lian si a nia ka pa tah deuh tho a nia khi a chhe tawh fu a hei ih mahse engin ih vai hrui hnang hmangin hei a phuar a siam tha a thawm tha ve mai mai a in lamah Ama phurh hlan tah tam tak chu a la awm zawk a, nakinah kan la ti lang ang ka pa kut chhuak hrim hrim te hi la tih lan ka duh a, hei ṭhihlana thil awm aw heng hi ṭhihlan kan ti hetiang ih englo chung lama thil dah kaina tur ih mau vel te kan han dawh hi ṭhihlan kan ti hei eng nge hmun phiah te pawh hman mai theihin a awm a. Aw thehlan hrelo te pawh thangtharah chuan an lo la chhuak zel ang chuvang chuan kan sawi mai mai a ni hi umm eng nge ka tih lan leh ang ka va hre tawh lo em em ram fian te pawh hi ti hian ti lang mai mai la heng te hi hman zan zan la chaw lo fun ila chu vut hianin nawh ka duh khawp mai mahse ka fun si lo ka rilru a ṭam ṭan tawh dar khat a ri dawn tawh bawk sia aw. Haw te chu ngai ve tawh bawk sia ka lung a leng dawn reuh khawp mai ka haw ui tak tak a ni umm tikhian hei umm ti vel hi ni e hetah khan eh ka pa thutna thin chair ah khan thu in rei lo te kan thlir ve leh lawk ang e saw pangpar a mawi khawp mai a umm zawngṭah te japan zawngṭah te. Helai hian awm a ro nasa lutuk tawh a khu khulai khu kawl thei te rah a khu ser te thlam hnung lamah hianin sertawk tih vel a tam mai awle duh tawk phawt mai ang.